lawmawm tak Lalpan min pe a, tunlai khawvel harsatna in a tlak buak mek a, chu harsatna chu helai Chawngte area pawhin kan tuar a, tin chu mai ni loin vawinia phei chuan chhiatna leh boruak hrang hrang ten he khawtlang ah tiang chuan min nang a ni a, chumi karah chuan Bial Programme pawimawh tak mai Chawngte Pastor Bial then Programme hmang turin kan lo kal khawm a. Vawiin lo kal khawm Kohhran hruaitute leh kan hotute inzuvaiin Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Vawiin hi duhthusamah chuan Programme a hlung taka bial pum huapa a pui a nawia hman a chakawm viau a, amaherawhchu kan hrileng dinhmun avangin Kan hmang thei lova, tin chu mai ni lova, tun dinhmunah pawh hian a tlem thei ang ber kal theih kal tura inbuatsaih chungin tih hi program a han siam a ni a. Lehlam ah chuan a run thlak hle mai a, a huhova han hman te pawh a chak awm viau laiin a theih si lova. Engpawh ni se kan dinhmun tun dinhmunah chuan A, tiang hi kan chan a ni a, kan tih theih tawk a ni a tia lungawina thinlung pu chunga he hun hmanga he kan ni keini tana ni chhinchhiah tlak tak hi hmang turin kan insawm hmasa a. Tin, hei hotute headquarter lam atangin kan AGS in-charge service te leh Christian Education-a kan director te an rawn kal a, kan lo lawm a. Tin, Audio visual lama kan thawktute an rawn tel thla bawk tih kan hria a, inzavain kan lo lawm cheu a. Tin, chungte Pastor biala kohhran hrang hrang atangin kan hruaitute in rawn kal khawm bawk a, kan lo lawm cheu a. Tin, hei vawiinah hei kan hriat angin helamah hian Rev. Vanlalkima Khiangte, Chawngte West bialtu Pastor tur a rawn thu a, vawikhat hmuhna kha a rawn awmna a kar fe ni tawhna a, Vawikhat hmuhna chauh te pawh kha in la awm mai thei a, ani hi kan helaiah Chawngte West Kohhran te a enkawl dawn a ni tih kha kan sawi lang bawk a ni. Kan bial hruaitu hlun tak tak te hman atanga bial lo enkawl a Kohhran te lo khai ding thin tu te he kan zingah engemaw zat in la tel thei a, lawm hleng ka hria a. An chungah pawh lawmthu ka sawi a, hun lo la kal zel turah pawh keini Pathian Kohhran enkawl tura a Kohhran a mite kal tlanga a thlan chhuah te hian thei tawp chhuah he rawngbawlna hna he mawhphurhna hi hlen turin kan insawmin kan inngen tak meuh meuh a ni. Pathian thu thianghlim inngaithla anga Efesi bung hnih chang 19 atanga Chang 22 zovin i lo ngaithla ang u. Chutichuan, tunah mikhual leh micham mai in ni tawh lo va, mi thianghlimte nen chuan tualkhat leh Pathian chhungte in ni ta zawk a ni. Krista Isua ngei chu a kila lung pawimawh ber niin, tirhkohte leh zawlneite lungphum chunga sak in ni a. Amah chuan lungrem hrang theuh te rem taka chuk tuahin Lalpa chuan biakinn thianghlimah a chang zel thin a. Nangni pawh amah chuan thlarau a Pathian awmna tura remkhawm in ni. Kohhran te hi Pathian awmna tura remkhawm kan ni a. Krista chuan rem taka chuk tuah kan ni. Mi hrang hrang ni mah ila, Isua Krista hi kan inremna rem taka in inchuh tuahna a ni. Tih helai hian chiang takin kan hmu a ni. He hmaah kan inpawh ta. Lalpa, vawiinah hian i remruatna kan chungah a takin i lantir leh a. Mizoram Baptist Kohhran rorelna sang ber Assembly chuan Chawngte Pastor Bial, Bial nia then turin Bial hruaitute leh bial chhunga kohhran hote nena lungrual taka engkim ruahman a nihna Assembly ina nangma ropuina tur atana a nem hneh ta ka chu vawiinah hian a taka thlentir tura kan chunga i rorelna i lantir avangin lawmthu kan sawi a ni. Amen. He hun atana kan hun ruak hmasa, tunlai kan boruakah harsatna eng emaw awm avangin kan ti thei tawh lo va, vawiinah hian nangin hun tha zawk min pe a, boruak nuam zawkah kan ruahmanna te min tihpuitling sak tak avang hian kan lawm a lawm thu kan sawi a ni. He hun hmang tura Kan hotute BCM lam atanga kan hotu lo kalte kawng laka nangmah ve hlimna changin heng hunte hi hmang thei tura dam taka i rawn hruai thlen avang pawh hian lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian Lalpa kan Pathian kan hun hman mek hi nangmah nen ni sela kan duh a ni. A bul kan tanna ah hian nangmah i tel a nih chuan a tawp thlengin he bial lo piang tur bial pahnih tan pawh hian malsawmna nasa zawk a lo kal zel ang tih hi kan ring tlat a. Chuvang chuan vawiina engkim kan tih te hi tir ropuina puanchhuahna atan lo ni sela. Kan hun zawng zawngah hian nangman lalna leh thuneihna leh ropuina chan la, engkim mai hi i kutah awm vek sela kan duh a. Chutiang tur chuan kan program kan hun i kutah kan rawn hlan a, ropuina chang ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Chungte Pastor bial hi tualchhung kohhran pariat lawikhawm Member 264 awmna chu vawiinah bial hniah kan inthen dawn chu nia. Inbuatsaihna tha tak nen kan hruaitu nasa ang khan ropui taka he programme hi hman chak awm hle mai. Nimahsela hei kan boruak kan hria a, duhthusam loh deuhin kan hmang kan ti dawn mi? Chutiang dinhmunah chuan kan ding mek a ni. BCM Chawngte Pastor bial hi kum 1966 kum chawhnu lam khan Hauruang bial atangin a indang a. He Pastor bial tharah hian tualchhung kohhran 12 vel an awm a. Bialtu Pastor hmasa ber pawh Rev. B. Bawlliana a ni a ni. Hei Rev. B. Bawlliana hian a zawn ni lem lovin kum 15 zet min awp a. Thil chik mi leh record vawng tha tak mi a lo ni hlauh mai a, vawiin thlenga Chawngte Pastor bial record pawimawh kan lakna ber a ni thin a ni. Kan bial hian Pastor Quarters hnuaiah sawn Committee Room, Meeting Hall, tha deuh mai kan nei a, chu chu Pastor B. Bawllian Hall kan ti nghe nghe a ni. Amah awm tawh lo mahsela kan theihnghilh lo a ni. Chuvang chuan ka ngei ni Chawngte Pastor bial hi chuan leh a mipui hrim hrim hian kan theihnghilh lo vang, kan hre reng dawn a ni. Tichuan bial chu kal chho zelin kum 1973 khan Chawngte ACC Area Church Council an ti mi, tuna ABC kan tih ang kha Chawngte bial hian a nei ve a, hming pawtu a ni a, a Diltlang bial te, Tuithum Hnar bial te, Parva bial te leh Vasei Tlang bial te Khang kha kan awm khawm ve a ni. Nimahsela, May ni khat 1987 a Lungrang bial a indan atang khan Chawngte bial leh Lungrang bial kha ABC khatah kan awm a. Kum hnih emaw chauh kan awm hman tiin 1999 khan Tlabung ABC ah kan awm ta kha a ni a. Tihian Chawngte bial hian a indan atanga tun hun thleng hian bialtu pastor leh pro pastor tuna ni mek lai te nen hian 22 zet kan lo nei tawh a. Bial a lo upa ve tain pastor hetiang zat zet lo hrawm tawh chu bial puitling leh chak a ni ve pawh a hun viau mai a. Nimahsela beisei kan la phak lo hle in kan inhre thin a ni. Kum 2060 ah khan bial Golden Jubilee kan lawm a, chutah chuan kan Pastor a ni lai mek khatih laia kan Pastor Rev. Aibula Fan Ai khan Chawngte Pastor bial hi hetiang hian a lo remark a, Chawngte bial hi bial puitling leh nuam tak a ni a, Bialtu pastor tan pawh bial chak awm tak a lo ni ta. Nakin lawkah bial tha leh chak resourceful tak tur bial a la ni ngeiin a rinawm tiin min remark a ni. Tun dinhmun lo thlir leh ta ila, tunah hian Chawngte Pastor bialah hian sawi tak ang khan Kohhran pariat kan awm mek a, Mizoram hmun hrang hrang Pastor bialte thlir chuan bial khata awm atan chuan kan buk deuh a ni maithei ni. Kohhran hrang hrang awmte hi kan pachhe tlangpui a, kan economy a hniam a, a kan thil thlir pawh a sang lem lo a ni. Mahse chutiang ang chuan hetiang ang hi vawiinah kan lo thleng a ni. Tuna Pastor bial then chungchangah hian kan bialtu Pastor hi a fimkhur hle mai a, chuvangin ama hovin bial hruaituten tual chung kohhran zawng zawng tlawh chhuakin informal meeting neihpui vek a ni a. Boruak tha tak leh thianghlim tak hnuaiah kan titi ho va, tualchhung kohhran zawng zawng te hian kan hotu ten tha tia an ruahman te hi kan pawm thei e tiin bial then hi rem an ti vek a ni. Hei hi thil lawmawm tak a ni a, keini engmah ni lo bial hruaitu te leh kan pastor tan tak pawh hian thawk huaina tur kha a nia lungrual taka thil ruahman a ni tih kha ka han tarlang duh a ni. Chawngte Pastor bial chhunga khawsa ho hi hnam chi hrang hrang te, tih dan in ang lo deuh te nge ni, culture hrang deuh te, thil thlir dan dang deuh te kan ni a, mixed society an tih ang chi pawh hi kan ni ve thei awm e. Nimahsela chutiang ang chu ni mai langin Chawngte Pastor bial chhunga Kohhran hote inpumkhatna hi chutiang ang differences chuan min ti buai ngai lo. Lungrual takin, tha takin rawn kan bawl ho zel thei hi a lawmawm em em a ni. Vawiinah hian dik chiah sawi duh chuan inthlahlel ngawih ngawihin Chawngte Pastor bial hi ka inthen dawn a. Rawngbawlna kal zel turah pawh kan in chawiawm a, kan in dawm kan tawn te pawh kha tul dawn hle a ni tih ka rilruah hian a awm a ni. Eng pawh ni rawh se, min hruaitu chu Lalpa a ni. Kan ti zel dawn a, Lalpan min hruai zel ang tih kha kan beisei dawn a ni. Bial then dan tur hi ruahmanna tiang hian kan han siam kha ni a. Chawngte East leh Chawngte West tih kha a ni a, Chawngte East lamah hian Tualchhung Kohhran pali, BCM Mualbuel, BCM Gosen New Hmunlai, BCM Hmunlai leh BCM Salom te ni a. Chutah chuan chhungkaw 229 leh member 1157 an awm a ni. Tin, Chawngte West lamah hian Kohhran pali bawk an awm a, BCM Bethel Saizaw West, BCM Chawngte Si, BCM Horeb leh BCM New Salem te an ni a. Hemi kohhran paliah hian chhungkua 81 awmin member 907 an awm a ni. He statistic hi nikuma bial rorela pastor statistic anga kalpui kha a ni a. Hei. Hetia han en mai chuan khawpuia kohhran, tualchhung kohhran pakhat zat emaw lek kan zavai hian kan ni a ni. Nimahselangin sawi tak ang khan Lalpa ram tana kan thawhnaah hian kan thawh hlawk theihna tur atan hetiang hian thil a lo kal a ni. Tichuan Assembly target chungchangah hian Assembly target kan neih hi a vaiin cheng nuai 66 leh 40 sanga a ni a. Chu chu kumin kum bul lamah khan Assembly zawh khan tualchhung kohhran tinah kan sem ta a. Khami tualchhung kohhran tinina Assembly target kan chan kha kan kalpui anga tikhan kan nei reng dawn a ni. Tichuan keimahni bial Treasurer-ah kan chhung lut zel anga. An bial hi kan ti tha ve thei riau mai a, a tih tak tak a kan han tan chuanin October thla a lo thlen hi chuan kan tlak deuh vek mai hian ka hre mai a, chutiang ang a kan chak zel theih chu kan beisei em em a ni, ka lawm e. Thuhma tlem azawng kan nei ve leh phawt ang a. A hmasa berin vawiinah kan Chakma Mission Director Pu Ruata te, hei kan bialtu Pastor te, kan bial hruaitu te leh helaia vawiin program lo hmangtu zawng zawng te hmenah hian in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Kumin Assembly-ah khanin bial thar pathum hawn kan han pass leh a, chung tengte chu tun hripui leng avangin kan tum leh program hmasa angin hawn theih lovin a awm nak nak a. Assembly-a kan rel lai te pawh khan engtin tak ni ang maw, hengte hi hripui leng kher lo pawh ni sela harsatna kawng lakah te la awm leh ang emaw tih te helam tawng takin ṭi ṭi phang phang khan kan awm deuh kha a ni a. Amaherawh chu kan ngaihthlak tak ang khan Thuampui bial tih te, Khumtung bial tih te an tum hunah ti thei bik chiah lo mahse hawn a ni tawh a chuang tein helai kan han ti leh thei hi a lawmawm hle a. A lawmawm lai tak zawk a chu tuna kan ngaihthlak tak ang khan lungrual tak leh lungsi taka a tuamah a tual chhung emaw a kohhran hruaitu zingah emaw Lung ni lo taka awm kan awm lo nia kan hriatna hi a lawmawm lai tak niin ka hria. Vawiinah hian Chawngte bial atangin bial pahnih ah kan lo inthen dawn ta a. Chawngte West lampang hi a thar ang deuhin an sawi ta ila, a bial 11 na Pastor bial 91 kan neihna tur a lo ni dawn ta a ni. Awle, tunah hianin bial hawnna kha kan lo nei dawn anga khawngaih takin kan zavaiin i lo ding ang ble. Vawiin ni 20 July 2021 atang hian Chawngte Pastor bial lo ni thin kha Pastor bial hnih ni turin Chawngte East Pastor bial a Shalom Mualbu Gosen New Hmunlai Hmunlai Tin, Chawngte West Pastor bial a awm turin New Salem Chawngte, Horeb Chawngte Pi, Saizaw West leh Chawngte Si te. Vawiin atang hian Mizoram Baptist Kohhran hnuaia Pastor bial anga function turin BCM Assembly 2021 in a lo rel ang tak khan BCM Assembly aiawhin Pathian ram a lo zau a, a lo ngheh a, a lo lanfiah deuh deuh theihna turin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka hawng e, Lalpan malsawm rawh se. Amen. Bial thar lo pian takah chuan hruaitute inruat a ni a. Tiang hian hruaitute bial thar chungte West bial leh chungte East biala hruaitu turte hengte hi an ni a, khawngaih takin an hming ka lam anga helaiah hian rawn ding chhuak ang a. Tichuan anmahni lak luhna leh tawngtai sakna nei turin Rev. R. Lalbiakliana kan sawm anga tiang chuan hun kan hmang leh dawn a ni. Chungte West a hruaitu turte Hengte hi an ni. Chairman Upa M Lallura khawngaih takin lo ding sela, lamah hian ding sela. Tichuan Chairman Elect Upa K Rotlinga a dawt leh hian ding sela. Secretary Upa C Ngurlianngaia lo lo ding chho ve leh sela. Assistant Secretary Upa V Rangdothanga lo ding leh sela. Treasurer Upa Lalramsanga, Assistant Treasurer Upa Zenem Sanga an lawina kohhran kha ka lo sawi theihnghilh a, a bul atangin kan sawi leng e. Chairman Upa M Lallura hi BCM New Salem a lawi ni a. Chairman Elect Upa K Rotlinga hi Bethel Saizaw West-a lawi a ni a. Secretary Upa Singur Lianngai hi New Salem a lawi a ni a. Assistant Secretary Upa V Rangduhthanga hi BCM Horeb a lawi a ni a. Treasurer Upa Lalramsanga hi Bethel Saizawh West a lawi niin Assistant Treasurer Upa Zenem Sanga hi BCM Chawngte C a lawi a ni. Chawngte C, Chawngte East lama kan bial hruaitu te khawihtein lo ding chhuak ve leh selang. Chairman Upa C Lalhmunmawia lai lo ding leh selang. Chair a ni hi BCM Salom a ni. BCM Salom a lawi a ni a, Chairman elect Upa Chuanpuia a ni BCM Gosen New hmun lai a lawi a ni a. Secretary Upa A Lalhmunsanga BCM Salom a ni a. Assistant Secretary Upa HC Ruala BCM Mualbuel a ni. Treasurer Upa C Neiduhzuama Salom a lawi a ni a, Assistant Treasurer Upa Hmingliana a ni hi BCM hmun lai a lawi a ni. Hengte hi kan bial hruaitu tura kan ruat te an ni a, tawngtaipuina nei chungin hmalakna tur tam tak bial thar a nihna zawnah te leh hmalak ngai tam tak a awm a. Lalpa thlarau hruaia Lalpa finna nena A kohhran ten enkawl theihna tura tawngtaipui kan tih mak mawh a ni. Anni lak lohna hun leh tawngtai sakna nei turin Rev. R. Lalbiakliana i lo sawm ang u. Nangni vawiin atanga Pathian leh a kohhran ten bial hruaitu tur atana a ruat leh a thlan chhuah Helaia lo ding chhuak zawng zawng te hi Pathian ram a lo zau a, a lo ngheh a, a lo no lan fiah deuh deuh theihna tur atana thahnem ngai tak leh lungrual taka Krista rawngbawla inmawhphurhna theuh te thahnem ngai taka inhlenchhuah theihna turin Vawiin ni 20 July 2021 atang hian Chawngte West leh Chawngte East a Pastor bial hruaitu ni turin lawm takin ka lawm lut a che u. Lalpan malsawm che u rawh se. I tawngtai ang u. Kan Lalpa leh kan Pathian Kohhran hruaitu a ṭan duh chu hna ṭha a duh a ni, i ti a. Chutih lai chuan nang chuan khawvela mi chak ber te, a fing leh remhre ber te i thlang chuang lo va. I tana inpe leh nangmah hmangaihtu te hi eng mi pawh ni sela nang chuan i duh ber te an ni. Chutiang mi ni a Kohhran hoten kan hriat heng i hmaa kan lo dinpui te eng te hi vawiin atanga bial thar lo function tur Chawngte West leh Chawngte East Pastor biala mawhphurhna pawimawh tak hlan tura kan lo lak luh te eng te hi i ke bulah rawn hruaiin nangmah ang chhungah kan rawn hlan a che. Khawngaih takin Lalpa nangin lo kuangkuah la, lo pawm la. I rawng an bawl zelna tur atana an mamawh ber i thlarau thianghlim awmpuina leh kaihhruaina an chan theihna turin khawngaih takin an hnenah lo cheng ang che. Finna leh remhriatna i kohhran ho enkawl tur atana an mamawh te ni tinin pe la. Thil dang aia nangmah leh i rawngbâwl hna leh an mawhphurhna te ngai pawimawh fo thei turin ṭanpui ang che. Damna leh hriselna te nangin pe langin chutiang taka rawng an bâwl theihna tur atana in lama an chenpui chhungkua te pawh nangin tisa leh thlarauah pum khatah chang ho thiam thei turin buatsaih thar zel ang che. Bial enkawltu atana Assembly aiawha kan dah Pastor te nen inpum khatna tha leh lungrual taka rawngbâwl ho thei turin nangin ṭanpui la. Anmahni ngei zingah pawh neuh neuh leh thil eng emaw sualin hmanrua hman theih thil tlazep, thil fel lo te a awm ngai lohna turin thianghlim tak leh lungrual taka rawngbâwl ho thei turin nangin buatsaih thar zel ang che. Lal Isua Krista min chhandamtu hmingin chung chu kan dil a che. Amen. Hun tha tak mai min petu leh kan bial hotu te, kan pastor te, kan AGS te zavai chungah lawmthu ka sawi a. Vawiin hun tha tak min pe hi ka lawm em em a ni. Tirhkohte thiltih bung 16 chang li leh chang nga tin khuatinah an kal pahin Jerusalem khuaah tirhkoh leh upa awmte thurel kha zawm atan unaute hnenah an pe zel a. Chutichuan Kohhran pawlte chu rinnaah chuan an nghet ta a, nitin an pung deuh deuh va. Bung hnih chang 47. Pathian an fak a, mi zawng zawng lawm zawngin an awm thin. Tin a chhandam mek apiangte chu Lalpain nitin an hnenah a tel tir zel thin. Kohhran tiak tir hun lai Kohhran hote nun danah hian vawiina Kohhran hote hi kan kir leh a va ngai em tih ka hemi thuchah ka puan chhuah atana kan thlan chhuah lai hian ka rilruah a lo awm a ni. Tunah hian BCM hi tuna bial thar pakhat pakhat atanga pahnih lo piang thar leh ta te nen hian 91 leh Pastor bial 91 BCM hian kan nei a. Member hi nuai khat leh sing sarih chuang deuh kan nei a. Engemaw thih hi tam em em ta mai a, amaherawh chu thi hi piang hian a cover a, tlemin a khum deuh a, piang hi a tam tur angin piang pung hi kan tam lo em em mai a. Vawiina ka thusawi tur atana thil pawimawh tak mai chu Thuthlung thar kohhran tiak tir te hi a chhang duang hle mai a, engvang nge kan tih chuan pakhatna chuan thlarau thianghlim an ni. Zan mut hmunah te kan chhung inkhawmna te ka tawngtai thin a, tin ka ngaihtuah zui bawk thin a. Vawiinah hian ringtute hnenah hian Thlarau Thianghlim a awm ta lo em mi? Lalpa, kan inzawmkhawmna leh kan thawhhona te hi mihring finna leh felna atanga inthen hran duh lohna avangte inzawmkhawmna mai mai te ni em? Thlarau Thianghlim a pawl leh khawih kan ni em? Bag utut emaw tlan ruai ruai emaw tlan chuk chuk emaw lam a ni lo. Lu thin vak vak te lam a ni lo. Bawp khawn vak vak lam pawh a ni chuang lo. Thlarau Thianghlim in min khawih em? Thlarau Thianghlim uap kohhran kan ni em tih hi he kan Pastor bial thar hawnna ah hian a pawimawh ka ti khawp mai. Ka mimal nun pawh Thlarau Thianghlimin min pawl em tih te, Thlarau Thianghlim pawlin awm lovila ringtu nun hi a va han kawrawng dawn em? Hei Karl Marx-a khan Communism ideology khawvelah a rawn ti chhuak a. Hemi doctrine hi chu opium ang a ni a ti. Kohhran hi opium ang a ni te a ti a. Kan khawvel ram buaina pawh hi khatiang ang conservative taka hleiluak taka kalpuina avanga indona leh mithi thisen chhuah. ram lak, bomb leh silai ṭahna tam tak lo chhuahna hi a ni tlat reng mai a. Chu communism ideology chuan e kum 50, 60 vel tha takin khawvel chanve zet a uap a, tunah pawh engemaw zat chu an la awm nain a kum za fe chu ni tawh nain tiluihna leh hlauhna vanga he communism a ideology ah hian la awm hi mi tam tak an ni. Hrenbeh leh hlauhna vang te, khapia vang tiin ram tam tak chu democracy ah an lo chhuak ta a ni. Nimahselangin Kohhran ho te erawh chu AD a pakhatna atangin kum 2020 thleng chu Thlarau Thianghlimin min hruai ta a, ringtute kan lo pung ta zel a ni. Chutah chuan Thlarau Thianghlim hnathawh chu a lo lang ta a, khawvel hmun hrang hrangah awm mah sela Thlarau Thianghlimin a mite chu min uap a, min hruai a ni. Vawiinah hian khawvel lo danglam zel leh tha lo deuh deuh Zawng a kal ta zel leh natna leh hripui maksak pui pui te tam tak lo chhuah lai hian Kohhran ho te Thlarau Thianghlimin min awmpui em? Min hruai em? Kan rilru a hruai em? Kan Kohhran hrim hrim hi Thlarau Thianghlim duh danin a kalin rawng a bawl em tih lai te pawh hi a pawimawh em emin ka hria a ni. Thuthlung thar Kohhran tiak tir te a lo than dawn viau na chhan dang leh chu an inhmangaih a ni. Lal Isua khan Thupek thar ka pek cheu hi Johana bung 13 ah in hmangaih ula a ti a. Kohhran ah tlem te pawh kan in hmangaih loh chuan a nuam tlat lo tiraw. Mahse kan in hmangaih tlat erawh chuan Kohhran hi a tlem emaw, a member a tlem emaw, a tam emaw, kan tlem emaw kan tam emaw a nuam em em zel mai nih chu. Khur em em in hlim ve deuh hian tu dang vak ngai lo hian tu dang vak mah mamawh lem lo hian member pawh kan tlemna ang angin kan hlim tlat mai a ni. Chu inhmangaihna chu hmel chu leh a hnathawh chu min an hmuhin kan zingah tel ve an chak thin a ni. Kohhran a lo pung thin a ni. Nichinah kan AGS in a sawi a, relief work te R&D kaltlang tein Mizoram hmun hrang hrangah chhiatna tawk te hnenah, tram te hnenah, tanpui ngai te hnenah kan pe a, kan sim chhuak a ti a. Helamah hian tual chhung kohhran mal pawh hi kan area chhungah he hripui len vuak vetah te hian kan thenawm te chhuanchham mai tur te leh mi harsa te, tanpui ngai te, damlo te chung tan te chuan kan luang chhuak em? Tin, mimal tak pawhin kan luang chhuak em tih te tunlai phei chu ka rilruah a awm nasa em em a ni. Nizanah Jenny te chanchin kha an rawn dah a, ka chhiar a. Tin, Pi Danglovi chanchin an khawngaihthlak zia an rawn ziak buk kha ka chhiar a. Zan dar 12 hnu lamah khan an tan kan tawngtai nih chu. Heng ho te hi kan tawngtai sak thin em? Tin, an tana kan insawr chhuak lo leh kan luang chhuak lo lutuk te hi mimal tan hian Thil engkim mai hi kan duang nasa ta lutuk deuh em? Khawvel hi engmah lo kut ruakin kan lut a, kut ruak vekin kan chhuak leh a ni. Alexander Ropuia chu ka kuanga min zawn laiin rangka chak zawng zawng kha thlanmual thlengin phah ru. Kuanga min dah hian ka ban hi a ruak hi a pawnah uai chhuah tir ve ve ang cheu te tia. Nge ni ka pu chhan an tia. Khawvel tangka sum leh pai ro te hi awmzia nei lo engmah a ni lo. Tin, kut ruakin khawvel ain ka luh lut a, kut ruak vekin Alexander hi thlan mual lam ka pan a ni, ka haw leh a ni tih hi khawvelin hre rawh se a ti e an tih chu. Chu mi khawvelah chuan ringtute hian Hmangaihna mahni chauh in hmangaih luat tukna ni lovin kan hmangaihna hi kohhran tea kan kohhran member tea kan rawngbawlpui tea hrethiam in dawngsawng thiam lo mahse anni chuan min tauh teuh teuh mahsela rilru hrehawmna ve deuh ngei chunga anni hmangaih luia hmangaihna rahbi pen luia ke pen ngei a kha A ropui lai tak chu ni tlat a ni tiraw u. Min duhsak leh tawngkam tha min fakna nena min tirengtute chunga kan that te leh hmangaihna kawng ke kan pen kha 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 ropui vak lo. Min hmangaih loh tute, min rel leh min elhsen tute, min do tute do let ve miah lo a, Pathian khawngaihna avanga hmangaih taka an chungah rorel sak luih tlattu nih patling kha nutling patling rilru kan tih taka kha Kohhran hruaitu te thinlungah hian a awm miau chuan Kohhran hi a keh mai mai lo. Kum 28 mi lek ka niin Pastor hna ka tan a. Hek ka ni thin a. Sum leh pai chungchang thuah bialin harsatna tawk a kan siam fel avangin khami inah kan leng ngat ngat thin chu a har ve khawp. Biak hlawh miah lo a, nutling patlingin min lo biak that duh hlawh miah lo a, han len an thut vang vang te chu a har ve tak a ni. Mahse a harsa ka tih lai apiang kha a ropui lai in tlat. Sum leh pai ka indaih lo em em lai te kha a ropui lai a ni tlat. A hrehawm lai lai kha a ropui lai in tlat. Isua Krista pawh kraws a khen ve a nih lai kha hmangaihna avanga ke pian lai kha a ropui lai in tlat. Hmasialna in Kohhran hote min tibuai nasa ta hle mai a. Pastor leh missionary Kohhran a thawktute meuh pawh he mahni hmasialna hian min ei chhe ta mek a ni. Kan missionary te pawh hi an hausa hi ka ti, bungrua te pawh a then chuan ngah ka ti. Midang missionary pawh, kan missionary ka tih khan Mizo missionary ho kha a ni ka sawi ni. Ka hmu tawn vek. Thil te hi in ngah lutuk a ni, eng atan vak vak ngei tih te ka ti. Rilru thin. Duamna leh eng emaw hi rawngbawltu nih tawh hnuah hian nasa taka kan nun ei chhetu an tang tlat a ni. Ka thu chu ni se kan thil neih te pawh hi Pathian min pek chu ni bawk mahse tih ral deh ral deuh vek a. Mawltea khawsak kha ka chak ber a ni. Mahse chhungkua kan lungrual bik si lo. Tin, ko engati nge Kohhran ṭiak tir hi a chhan duan em em kan tih chuan Pathian an fak. Pathian an fak a ti. Tih kha inziak tlat mai ta ro. Pathian fak nun Kan inah hian ka zai thin a, hla hlui deuh a tingtang kha sitting room ah kan dah bawk a, kan perh tang tang a, enge ka rilru am ang an khawvel hmun tina sum tih te kha an sa vang vang thin a, nuam hi ka ti ve a ni hla hlui deuh ho kha maw. Aw Lalpa Isu hi rawngbawl min pui la, kan ram ti mawi ti thianghlim a tih lai te khi a mawi ka tia. Rawngbawl tu kha min pui rawh se kan ram ti mawi ti thianghlim tu tan. Kan ram hi a mawi lo ta a ni. Kan ram hian Pathian a fak lo a ni. A chawi mawi lo, mahni ka infak fak te hi kan lawm nasa mai a, patling putar deuh deuh thleng hian sawichhiat hlek chu Kan ming tal nghal kan ti thei thlawt lo. A mak khawp mai tiraw. Kan mihrinna hi a chhah tawk loin ka hria. Mahse, fakna pawh dawn chang awm ang a, mahse relna te, sawichhiatna te dawn chang awm ang. Marawh chu mihring ringtu rilruah hian Pathian fak thinna ri thinlung erawh chuan mimal nun hi a pawl a, Thlarau Thianghlim kan sawi ang khan min pawl ta kha hla khan. Setana duh loh ber chu Kohhran ten Pathian an fak thin hi a ni. A ngaithla thei lo. Amah Setana fakna kha a ni lo, midang fakna kha a itsik tlat. Isua fakna kha a itsik tlat a. Kohhran hoten amah an fak khan Setana kha a hlim thei lo. A kal bo thin a nih chu min hlat thin. Kan chhungkua Pathian kan fakin An tet deuh lai kan fate tlangval an ni ve tawh a, ka lam dan apiangin tih tur ka ti a, ka lam hmasa ber a nuin mi zui a, a chang chuan ka mawng te pawh kan then kual deuh a, kan bai lui phei deuh thin a, tih ve hi harsa dik tir rawh u ka ti tlat zel mai a, tikhanin nui chung hian an ti thin a, Pathian ka tia faka kan lampui kual thin avang khan Pathian fakna hmunah lam harsa an ti ta tlat lo nih chu. A lam chhuak hmasa sa te khan an tang ve ta nih chu. Kha nuihzat thlak deuh anga lang pawh kha Pathian fak tak tak hunah a hma lam tha ngam mang lo ho kha an lam zawt zawt tawh mai. Hlim takin rehearsal kha chhungkua kan lo nei ni. Pathianin a kinah chuan ropui takin kan la fak mawlh mawlh dawn a tlan sa ten. Vawiinah leiah hian rehearsal hi kan nei tha tawk em? Kohhran hian rehearsal satliah pawh a ni lo, fakna puitling pawh a ni nghal tho mai. Chu fakna thil tih theihna leh chakna chu natna te pawh hian zuk do zuk zuk hneh lo a maw? Natna te pawh hian cancer te pawh hian nat Pathian fak ni an hneh lo reng reng, an ngam lo. A chak em em a ni. Pathian chu amah fakna a awm thin a ni. Kan Pathian pawh hi a rilru patet ve deuh hlek na chu sawi chhiat te a ngaih thei vak bik lo Pathian hian. Fak te hi lawm ve a, amah fakna hmunah te a awm thin nih chu. Kohhran leh Pastor bial te hian he Covid a reh hi chuan nasa takin Pathian kan fak ang. Tunah pawhin a thei ang angin i fak ang u ka ti a ni. Tin, palina ah chuan Kohhran te chhan duanna min an belchhah zel te chhan kha chu Bungkua te pawh khan kan hmu a tiro ti pawh thil tih khan min an lo belhchah midang belhchhan ru awm zel chhan chu Pathian an fak mai bakah rinna an ding nghet a nih chu. Kan upa te cherte pawh ni se kum upa chak vak tawh lo te pawh ni se hei ka pu te ang te maw tisa pawh chak vak tawh lo te pawh ni rawh se. Seh nghet chet chawt hmel tak mai. Pathian ring tlat mai. Pathian vuan tlat mai. Rinna ding nghet tlat hmel khan midang hi rin a rin tir thin alawm le. Midang te zuk ko khawm a maw le chu chuan. Chu chuan midang te a hip khawm a nih chu. A va han tha tehlul em? Chuvangin Pathian mite suala an lo tluk hian a pawi lutuk. Mi satliah tlu ang a ni ve lo. Kan upa leh rawngbawltute suala intluk hian inhmingchhiat hi viau hian Kohhran mipui rinna chak lo te hnenah sual an thinlungah inti ngam pa. Ka tiang hi a tha lutuk ti ve ru chu in ti hauh lo ang. In thlem lo ang, in sawm hek lo ang, in zak viau ang. In tawm chu ruk ang khawi emaw laiah. In tawm bo daih mang. Mahse, in chanchin leh in thil tih khan midang te, rinnat naupang zawk te leh mawl zawk te, hretlem zawk te, Nu naute ah sual an thinlung ah a ngam pat phah tlat leh chu. Ani pawn tia lang nge tih kha khawi maw lai ah an lo sual phah daih. An thinlung a riak a kha sual ngam pa ka tia chu ni. Thil sual tih pawisak loh phah nan an lo hmang tlat mai a. Chuvangin he khawvelah kan chenna hmun apiangah hian Kohhran te sawh nghettu, rinna zirtirtu, rinna nghet taka dingte avangin mi tam tak hi chhandam an ni dawn. Pathian thu in sawi lo mai thei, sawi mau la in thiam lo mai thei, in sawi thiam tawk lo mai thei, mahse in rinna nghet tak khan Mi tam tak rinna a sawh nghet ve a, a hruai bawk a. A ropui em em a ni. A tawp berah chuan Kohhran te khan an lo than duanna chhan chu chanchin tha an hrilh. Chanchin tha hrilh khan buaipui em em a, a hria te kha an tanpui bawk a, an tawngtai sak bawk a ni. BCM hian Kan thil pek tam ber hi chanchin tha hrilh nan kan la hmang. Kan press expenditure sang tak te pawh khi, press and book room te pawh khi chanchin tha hrilhna hmanrua vekah a ni. A missionary kal te zat chawmna ringawt chauh hi chanchin tha hrilhna ah kan ngai thin a ni lo. Tikhan Chanchinbu hrang hrang lawi si thlengin tiro. Chanchin tha rawngbawl nan kan hmuh tam ber pawisa hi kan hmang. Tin, chanchin tha hril vak lo kohhran thenkhat hian BCM te hi chanchin tha hril a enge tunlaiin sakawlh an sawi uar sakawlh lo chhuahna tur kohhran tiin mi mawl leh zual te an bum thin. Lal Isua Krista chanchin ṭahriltu kohhran aṭang hian Krista dodaltu hi a rawn chhuak mawlh lo vang. Thil thei a ni lo. Chuvang chuan heng min sawi chhiatna te hi thil ho lam mai mai a ni. Zirtirna a leh mawl tak, mi mawl bawkin a zirtir aia mawl leh zual te a zirtirna mai mai te a ni. Apostle te khan nasa takin thahnem ngai takin chanchin tha an hrilh a, hei hian Kohhran a sawh nghet tlat a nih chu. Chuvangin chanchin tha hril Kohhran kan ni zel ang. Chanchin tha hrilh kal tlangin Lal Isua kan ti ropui ang a, Pathian ram kan ti zau vang. Vawiinah kan Pastor bial pahnih te pawh hi In lo thahnem ngai tawh fo thin te kha in ni a. Thahnem lo ngai tanga lo thawk tawh thin te kha in ni a nimahsela, vawiinah hian kan tha hi kan thlah dul thiang lo. Kan zawi thut thiang lo. Pathian ramin a mamawh cheu a ni. Pathian rami dang leh kei hi min mamawh a. Nghet taka ding turin, huaisen taka chanchin tha khawvela en puang dak turin, Thlarau Thianghlim nei turin, Lalpa fak leh chawimawi turin nang leh kei a mawhphurhna ah a nghat hmiah a ni. Ngaih tha deuhin a nghat Lal Isua. I rintlak zel dawn em? Rintlak tak Pastor bial Kohhran Upa kan nih zel theihna turin leh Pathian ram khawvelah hian a lo zau a, Pastor bial thar duhawm tak tak kan lo nih zel theihna turin Lalpan kan zavai tan malsawm rawh se. He khawvelah hian kan Lalpa ram chu a lo zau zel a. Chanchin tha hmeichhe rachhia amah faktu kan lo nih zel theihna tur leh amah tana ke pentu kan lo pun zel theihna tura hmanraw tangkaia bial min then sak a, lungrual taka chu bial te ke kan pen theihna tura thlarau min awmpuitu kan Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah duang zawnga he bial pahnih Chawngte West Pastor Bial leh Chawngte East Pastor Bial a lo kal zel theihna turin tunah hian kan Lalpa Isua Krista hnena ta khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi min hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna leh kaihhruaina duhawm tak chu he bial pahnih chhunga Kohhran hote leh rinna kan unaute hnenah tunah leh kumkhuain lawm zel rawh se. Amen.